he video a hian love song hi thil sual vak ani lo thu le alo pathian thu zok ma ti lam hoi kan soi ho dona video top thleng lo thlir la love song chungchanga ingai dante comment lama iron soi lam ve dona nia bible chuan god is love pathian chu mangai na ani alo tia chuwang chuan god pathian le love mangai na te chu thumun anni si chuan love song po hi pathian hla ti in le ling tarup ila aswal viau lo mai thayani diktak chuan pathian du berzinga pakhat han soidon taila afa te in mangai ton dial diala kan om hole ama anga mangai na khat ve turin ani mel viawani chuwang chuan love song mangai na hla hi apathian thu lo viau na a om lem lo mai thayani tekhin na kan mi zo hla pakhat han ngai thata ila unlani hitten cheni ni mangduna vang lai ni te lo tlain sak mel po lo chuai ma se kaptan chuani oh imoi luane kha la te kha atana tang atop thleng po ngai thla ila ala thu kha nula le tlangwal adin mangai ton hlia na thu hlir ania pathian thu nen a in kal na emo a pathian thu lo viau na a om lem lo ani chuti ni si rongbol tu tam takhian love song ngai thak an han khap vela an ma ni po eng ma ni der si lo hetiang ho hi chu ka ei lo han ti donila kan dik chuang lo mai thai boka a chan chu kan love song ti hi a love vak lo thai e mani han chi chiang ta ila love song kan ti kan du em hlalar tam tak hi in thanta ka wanga ril run hla mangai na lama van doi bi ka in ngai hlia lung chela te hi an ni du khop mai hetiang lam hla hi in mangai na lam hla thu ai alar du zek tlang pui le ngala rap hip hop kan ti ang chi te phai hi chu mi an khum na emo thin rim na emo wang thuang le za mo rong kai hla thu te hi an ni du khop mai boka athen music tluang tlam deuh emo kan ti liam mai te po hi ala thu alo satanic rui boka tekhin na take me through the night falling to the dark side we don't need the light we'll live on the dark side I see khala ang chi te kha kan fa te kan thalai pui ten moi ti em a kan sak pui kan cham thin ania ma se ala thu chu han bel chiangila thalai te an that lai huna engma kher vak nei lo tura in fuina eng ti vel mai chu tlan sana thim lam on tura in fuina ani deuh barani a music le a bit ngor hi chu rap emo rock emo pop music emo po ni se pathian thu nen a in mil lovin a sual viau na a omlem mel lova ala thu zirin a pathian fakna hla lovin a pathian fakna hla mai chop don alonia bible po in atong kam chuak ra asengang alotia kainila kan hladu em ala thu kan cham te hi engan ka lo ton kher che lung ka thir nge ye ka van duai chuang bik emni leng zong zinga ti hla thu vel te an ni thina chutiang chama tui taka sa na chu chutiang chu kan chunga aron thleng ngal mai lo ani po in aron thleng hun aron om ta nge thina ni empo ni se he video chu top I khar le don phot ila atop kan khar ma in ngei tua chhun zomatan ti hian han in zot ta ila love song tia du em le tuipui em a kan lo zai pui thin hlatam tak hi love lo song lek alo ni zokin kan nun min pot nu fual thei hla thu alo tam viau lo mo tia ngei tua chhun zom tur ron chop chuak chungin love song chungchanga ingai dante comment lama iron thailang ve donania hun man nom le